Awle, bawrhsawmna te, lusunna ten min tlak buak avangin hun engemaw chen Mizoram kawngpui dinhmun kan update lei thei lo va, marawh chu hei Pathian zarah kan lo let leh thei ta. Subscriber zawng zawng te zavaiin chibai ka bu hmasa che u a ni. Kan ram Mizoram chak lakna kawng puite chhe em em mai a, hei kan hmuh ang hian min ngen tute engemaw zat phone call kan dawng a, whatsapp nen fb lamah te private ah ngenna nasa tak kan dawn avangin tun tumah pawh hian kan chak lakna kan lifeline kan tih kan sawi fo thin kha thlirin kan comment ho leh tlang dawn a ni a kawng chungchangah hian inpuhmawhna a tam em em a ministry lo kal tawh te pawimawh phurna an nei ang a. Eng sorkar pawh ni se opposition ngawt ai chuan ruling lai nge nge chuan thil an ti thei tura te pawh beisei a ni a, thil ti thei zawk tura rin leh beisei tlang ring a ni. Aaa dikna chin pawh a awm ang. Hei kan hmuh ang hian khawthlang bial lamah pawh hei mnf party lam te hian party hlawk nan an ti nge kawng tha duh vang ka hrethiam chiah lo va. Ti hian party huaihawt a nih ka ring a, mnf party flag te tarin kawng chhe siam hna tlang an thawk a ni. Hei hi Robert Pu Robert Romawia bial lam a nih hmel a, engpawh ni se mitin hian a te lian hian kawng tha hi kan duhin kan mamawh vek a ni tih erawh hi chu hai rual a ni lo va, zep tur pawh awm chuang lo. Kawng chhia zawng zawng thil seng vek lo mah ila, ah thenkhat chu kawng chhe thenkhatin thir zawm tiang. Helai hi kham rang a ni a, kawnpui leh sairang inkar kha a ni a, hei kan hmuh ang khuan vei lamah leivung a awm a, ding lamah ko bur bawk a, kawng hi a laiah khuar a ni. A hmain post hmasa lamah khan kan sawi tawh a. Kawng ber khuar miau hi chuan sir leh sirah dil ang maiin a inhung tlat mai a, kawng hi a tlo dawn lo. Chuvangin fur a lo ning a kan buai dawn tiin kan lo sawi lawk tawh kha. Zawl nei ni lo mala kan sawi dik tlat a ni. Hei kan huam khuan ti hian motor hian zam pek put mai a, tin hei kheng te pawh kawng sir ve ve sanga kawng lai khuar tlat a. Khati nih chuan tui a tling a, eng ang pawn black top tha pawh ni ila a tlo dawn lo kan ti ka hei ti hian kan sawi lawk ang khan a lo thleng chho ta a ni. Kan sawi fo thin kawng chhia zawng zawng a hi sei lem lo. Tun dinhmunah chuan Vairengte tu Sairang inkara kawnga lirthei rit phur te tana tlan hlauh awm zual hi a vaiin belhkhawm ta ila KM sawm pawh a tling lo vang. A bak te erawh hi chu lirthei rit phur, motor lian rit phur tan pawh tluk hlauh awmna hi a awm lem lo va, a nawlpui erawh chuan a tha lo vek ti ila kan sawi sual lo vang. Mahni lawk pawh khan NHIDCL hnuaiah BR Goyal te Balaji ten kan kawngpui an han siam a, khawl changkang tak tak an hmang a, kan lo lawm teh reng nen amaherawh chu chu pawh chuan a daih rei chuang lo. March sanghnih 25 an siam kha tunah chuan repair lo ngai leh hle tawh mai a. June 2025 lo nih chuan vawi hnih vawi thum an repair tawh chuti chung pawh chuan an veng seng lo lam a ni tih chu hai rual a ni lo a ni. Tuna kan thlir lai mek hi Kolasib Diakkawn Square a ni a, Kolasib khawpui chhung National Highway 306 paltlang Kawngpui te hi a chhe deuh vek mai a, a mak khawp mai a, ih a khawpui chhung ah pawh national highway pal tlang lo hi chu a zia viau zel a, ih kan hmuh ang hian helai Diakkawn square phei pawh hi ruan sur chuan ti hian tui tling keng kung mai a, tui hi hawk hian luan nan hre lo a ni ber awm e, heng te pawh hi thuneitu leh thil ti thei ten. Han vei leh zual se van duhawm em. Ti hian a kawngpui hi chuan zau viau mah se hei kan hmawng khawn tui a tling keng kung a, khung hel avang te khuanin harsatna tam tak a awm a, kawng chhe hel leh kawng tha thlang kha a din tawk lawi thin a hei. Hei pawh zam mek a ni. Chuvang chuanin kawng tha kan duh vek a, zau huau mah sela a tam zawk a chhiat miau kha chuan harsatna kan tawk lo thei lo a ni tih hi thil chiang sa a ni a. Tin, kan kawngpui te pawh hi kan duat a ngai. Hei helai phei pawh hi Diakkawn, Kolasib Diakkawn area phei kha lo ni phei vek a. Hei a kawng hi camera hian rin aiin a lang khuar tha duh lo khawp mai a, a tak hian han tlan an ila a chiang ber mit lawng a en ang hi ni lo tih hian hei kawng laiah tui tling keng kung a ni. Mizoram kan chak lakna kawngpui ber National Highway pawh hetiang hi a dinhmun a nih chuan National Highway ni lo khaw hrang hrang inkal pawhna tam tak te phei chu hei ai hian a chhe nasa hle ang tih a rin theih awm e. Hei ti hian heng lai te pawh hi sanghnih sawmhnih palia an repair tawh na kha a ni a, helai hi Mizoram PWD enkawl kan tih thin Kolasib veng thar tu Bilkhawthlir inkar hi a ni a. Tichuan Kawnpui tu Khamrang inkar kha PWD enkawl thin kan tih kha a ni a. Tun hnaiah NHIDCL khan heng kawng siam tha tur hian tender an han chhuah a, marawh chu tender han chhuah ngawt mah se Mizoram sorkar hian NHIDCL enkawl tur hian thuneihna a pe chiah em? A handover tawh em tih erawh chu kan hre lo va, Mara chu kan hriat chin erawh hi chuan Mizoram PWD te hian NHIDCL kawtah hian helai kawngpui te hi siam tha turin thuneihna pek a ni awm kan la hre lo va. Tihian hei engte pawh hi a chhiat laiin la chhe reng mai. Ngah tawp a ngai hei engte pawh hian zam lo thei lo. Motor te tan rah vaih kha chuan motor a chhe thei a lo awm chu vangin engte pawh hi Kolasib khawpui chhung vek kha a la ni a, ropui lo khawp mai. National Highway 306. Helai hi kum sang hnih 23 August thla a chim kha a nia. Mars kum 2025 khan an siam zo tawk kha a nia. An siam zo tawk a hei. A zawh chu hrehawm khawp mai a zau duar nang a. NHCIDCL ho hna a ni hei hi. Au au. Kawng chhiat nak laiin motor a lo chhe leh tawh va buai thlak thin va. Chaw kan hma lawk ding lampangah sawn KVK lam panna kha a ni a. Tichuan helai atang hian NHIDCL hnuaia Balaji tena kawng an siam kawnpui thlenga kawng an siam chhohna hmun kha a ni a. Kan han thlir chho zel mah nang a, helai phei hi chu February 2025 ah Balaji te khanin a khawl changkang tak tak nen khan milling machine an tih thlawr anga man vel zet nena thim a var thlu lova an siam kha hei June 2025 a lo nih chuan kan hmu ang hian ah kawng a lo khuar leh kek kuk tawh a tichuan kawng laiah tui lo tling leh keng kung tawh a ni. Tihian Balaji te hian February 2025 an kawng siam a hi tunah hian ka hriat sual loh chuan vawi thum an rawn thuam tha tawh a ni. Thla thum tla li lek chhung pawh hian chuti nih chuan kan kawngpui te hi enkawl zui a nih chuan a tha rei dawn. A hun tak enkawl zui nih loh chuan khang khuar te pawh kha rei lo te ah chuan a chhe leh zual ang a. Cheng sangkhat hman theihna turah khan cheng nuaih tel hman a lo ngai tawn thin a ni. Chuvang chuan kan kawngpui te hi a hun taka thawm that loh hian harsatna nasa tak min thlen a ni tih chu hai rual a ni lovang. Helai hmun hi Kawnpui tu Sairang inkar kawng chho kha a ni a, hei ti hian kawng siam hun chhung atan road block ten an siam a SP order in zing dar kua atanga tlai dar anga thleng helai kawng Sairang tu Kawnpui inkar hi lirthei tlan phal loh a ni a. A nimahsela, road block hian hna a ti sawt chuang lem lo em ni tih ngaihdan a awm a ni. A chhan chu a loh theih lohna chu labour awm mumal si lo hian hna thawk lo han ti dawn a thawk ve deuh si a hma kan sawi tawng khan lem chang ang deuh hian an thawk emi? Contractor ho hian tih hi ngaihtuahna a awm lo thei lo a ni. Hemi ni vang hian hmun hrang hrangah road block hi a ni a, mahse hna erawh chu tih chak phah lem lo fur chhiat lai tak a lo nih nen kan sawi fo thin tha laiah siam an tum lo an ngawi vung vung a, fur a lo nen han che leh tlat mai thin hi. Kei ka hre thiam thei miah lo mai a, i enge chhan ka hre lo. Tia thala hnan thaw lo fur an thawh hian a hlawk zawk em ni? Contractor ta tan tih hi kei ka ngaihtuahna a awm. I tun thleng hian ka la hre thiam thei lo. A mak khawp mai. Tunah pawh thal kha chen a awm. 2024 atanga 2025 inkarah hian kawng siam thatna hun thal hi tam lutuk. Ngate kha tih lai khan siam lo va, fur a kawng siam a nih tlat hi. Hei kan hmuh ang hian heng teng te pawh hi hei phai nuam leh saiphai inkar kawng chhe lutuk kha PWD department lam hian JCB an rawn thawh a tihian saiphai khawtlangin Kawng chhe siamna hna tlang an nei a ni. An ration lakna, an chak lakna kawng a ni si. Motor a kal thei si lo. Chuvang chuan an mang angin VC te leh NGO te nen thawk hovin hna tlang an nei ringawt mai a ni. Tah hian tunge mualpho tur erawh chu ka hre ve thiam lo. Tunge maw chu mipui ten kan hriang a comment lamah sawi ta ila ti hian. Hei he lampang hi china kan sawi hei ko thlang lampang pawh ko leivung an dah thur chhak lampang ko pang a lo ni bawk chuvangin engvangin nge kan kawng hi tlo vang heng kawng sira leivung an chhawp nghek hnuk te hi paih sela tui luan theih turin kawng lai hi pawng sela kawng sira tui luan theih turin Siam ni se leng vangin nge tun furah pawh kan buai ang. Thal hun laiin kha chen kan tlang au tawh, kan sawi nasa tawh. Awmzia pakhat mah a awm lo. Chuvangin contractor ho hian min bawl nge tih helai kawng contractor ho hian ka hrethiam lo. Chuvangin hei lirthei kawng sirah kawng siam hun chhung atan an ken ding thep thuap a, zing dar kua atanga tlai dar nga thleng tlan theih lo a ni a. Chumi vang chuan mipui mimir nun khaih lak nasat zia te, kan chak lak phurtu, lirthei khalhtu leh enkawltu te tawrh nasat zia te, kawng chhia vanga lirthei chhia nasat tawh zia te, Nunna chan engzat nge awm? Cheng nuai engzat nge kan kawng chhia vang hian lirthei hian a tuar? Kawng a chhiat chuan Tlan chhung a lo rei a, oil hman a lo tam a, lir thei chuan man pawh hi a to lo thei lo. Heng te pawh hi hei pangbal kawn hovin Kolasib leh Bairabi inkar kawng kawng chhia hi pangbal kawn hovin yma te nen NGO ten hnatlangin yma Day denchhenin National Highway kan kawngpui ber siam hnatlang an nei mup mup mai te hi a mualpho thlak tak zet zet a ni. Ni chuvangin helai phei ah hi chuanin ih tunge mawhpuh tur tunge mawhphur tu tih hi chu ih mitin rilru awm sa vek hei ti hian Hnatlang luai luai ta reng mai, kawngpui siama hnatlan ngai luai luai ta reng mai hi eng nge chhan niang tih hi ngaihtuah tham a ni. Lirthei enkawltu truck driver leh owner ten hnatlangin an thuam, tipper lam enkawltu ten hnatlangin an thuam bawk, a thenah uaimengin an lo hnatlang bawk, a thenah VC huaihawta hnatlang bawk. Kan hnatlang luai luai ta mai te hi kan in enfiah deuh chu a ngai. Sawi leh sawi hnu fak hlawh loh lo var rual te au aw ang deuh khan kan kawngpui siam thatna tur atana diesel leh petrol litre khata cheng ruk tax chhiah an rawn tih san kha khawiah nge loan a luan liam ta eng atan nge an hman tak kum hnih dawn a ni tawh kan kawngpui a va that phah chuang si lo em hei tunah pawh kan hriat dan chuan naktip nakthai maiah hian kawng chhiat lutuk avangin lirthei enkawltu leh neitu ten National Highway 306 ah hnatlangpui kovin Tiam chin lam lovin kawng a that hma chu hnatlanga vil an tum a ni. Heng te hi kan dinhmun a nih chuan tunge maw phur tih erawh chu kan ngaihdan te comment ah sawi tlang leh ila. Lirthei enkawltu te leh neitu te an mang an au aw hi thuneitu sang zawk te hian han ti lawh tling thei se a duhawm hle mai le. Khati zawng kha tun tuma kan thlir theih chu ni phawt rih se la, hun remchang hmasa berah National Highway 306 kawng dinpui dinhmun chu chiang zawkin update leh kan tum dawn nia. Inzavaiin mang tha leh phawt u le.